voin hi ni thum July ania helai dam doi in tlang leimin pawh kha i lo tlak bel leh to kawng no khat leh vek to ni so lam mi pawh so a bal leh to so kawngah hian khat leh hnu tawh mai ni zan lama min leh ania hei dam doi in tlang pawh khi nai tawh khawp mai hian helai thei hi a min reng mai a so lai thleng sawn mina helai pawh hi ni zan lama min thar ani hian hi kawng ania no khat vek UPC biakin lian thei bawk si hi dam doi in thlang NH 102B lai mek sim leimin ani so lai in lang pia deuh electric ban thlen hma deuhah sawn in a awm thin a in pangai lian ve tawk tak leh khawl in leh store room a awm a chu hnawl thla vek tawh a helai leimin hian tunah hian khi laia lo lang det khi damdawi in OPD leh chawka ani sur leh seng chuan la tele mai thei tur te pawh nih hmel e